Desert flower bung lina kan unaw zinga meiche upa ber amani sertan huna lo thlenga unaw dangte ang bokin keipo in chutia puitling khovela acheng thei tabik tur chu ka otle a amani chu tleiro la ni to a sertan hun pa ngai chu apel dai to a ma se hun rem chang om thei lova kan chung kwa chu mun sang sanga kanin son renga wangin sertan thiam gypsy nu chu kan tong rem chang thei lo ani kapaina mu rem chan ve le ka ote pahni amani le halemoi te sertan turin arun shwaita a kan ina lo kal lai chuan amani chu tuichoi tur akal bolai ani a halemoi chau chu atan sakta ni amani chu pasal nei hunani mai dona wangin kapa chuan lungkham taka aneya ma se uluk taka an thui pin sakma chu pasal nei the ani lo Somalia mi te ngai dana chuan meiche kapkara hian kan lo pian hlema changin thil thalo tak Somalia mi te ngai dana chuan meiche kapkara hian kan lo pian hlema changin thil thalo tak le bolhlo taka oma chu lak bawanga ya ni mon le serbiang vel zong zong te hi an zai thla a hliam lai zong zong an chui phui le a meiche ser omna la ya chuan serlian tak an siam ringot mai ani chutiang an ti na chan tak chu tu manan shelova an soifia ngai heklo ihun alo thlen chuan engemaw bik tak I chunga alo thleng don ti chawi sia ang chutiang chuan Somalia meiche naupang te chuan puitling an lo ni theina tura insiam tharna chu ngaklel takin an thlira atir taka chuan thanthia nei hian an ti thina chu chuan omzia po anei dewa meichia chu naupai thei alo ni ta ni ma se hun alo kal zela meiche sertan chu an ti ma tol tola a chan pakhat chu meichia ten an ta na hun biak siam chu ngaklela an nor thin wanga ni amani sertan turin gypsy peter local don ti ka sha chuan keipo ti ve ngal ka du a amani chu ka u ani a ka ngai sanga adu zonga piang ka du a ani anga piang nei ve ka du chin a hun lo thlen mani cha chuan ti ve ngal ngenin kanu ba na ka waya kanu minti rual mai ula mo kanu naktu ka chuan arwalin minti ve ngal naktu ka chuan arwalin minti ve ngal o katiya kanu chua min nor kyanga lo ngoi mai ro minti ya amani ero chuan achak vaklo halemo ang em kha chu kanila wang chu mo ti ya aphun ri chu ka sia a chuti lai chuan thil she turin kalano pang dewa menshil chang tura ka tila in thu dangmin soisan dai boxi a atok zing taka chuan kanu le a chan pakhat hian amani chu shwain a sertan saktu tur chu anwa panta a kadan pa ngain kalve ka ngen le a ma se kanu chuan ina no panglo om turin min ti tlata ma se kati dan ngai te bokin thingbuk karabi ru chungin ka zui ru le ta a an mu phak lawa changin kalo thira gypsy peter chu alo thlenga mi ti ngai lo thiam thile nei ba ka sertana chang chuan poisa tam taka hlo china wangin mi poimo taka ngai ani a athil ti man pek chu chungkwa in anin sen sona na saber pakhat ani a ma se meichia pasal nei thei turabwa saina ani tlata wangin ti nge yangai si an ser himpia la anom chung chuan pasal nei tlak ka ngai an ni lova mi bolhlo tu man nu pui nei tlak ka an ngai lo an ni mai chu wangin mi ten gypsy an ti chuan kan zinga mun poimo taka changa ke chuan twal thatu ka ti ve thunga akuta hian meiche naupang tam takan thi to ani thingkara chang chuan ka bi thlarenga ka u chu le ya thu a kanu le a chanu chuan amani dara an nam beta gypsy chuan amani kapkara engemo ati chanta a anatwar mil chu ka muchiang khop mai ka u hi nula lian thel thol chak tak mai ni a ti chuan le a ke toma gypsy nu o ma taka han tlo ngek maya a bing bi le top mai alaudom tu te chang chuan atal chhuaka atlanta dai maya min rap em mai chu a kapkara changa thilo chhuak chu atlan na chuan a farta zel zul maya an pathum chuan an ngala phalo hle ma se amani chawlu tuk chu atluta a chung mi te chuan an kwai sang thala atluk na hmuna chuan an hnangai chu an chhun zom le ta a min rap lu tuka ke en ngam to lo katlan ho ta da ya tuna chuan shemia lawila ka du em chu ka hre chiang ta khop mai engi an ti cha chu shelo ma ila
min ti ve hun tur ngai tua ringot po in min rap tak zeta ni chu tiang chu lo mu ve tur ngai ka ni lo wangin engi an ti ka zot ngam si lo adam hun ngakin amani chu anda sang ta daya ni ni nuwa tui in tur ka va pe a abula ching chi in engi an ti in ka zota arap thlak lutuk a han ti phota keipo sertan hun ka nai ve to wangin thil omdan dik tak min shil chu a she deuh ni in ka nga ya nang po I hun a hnai to a an la ti ve thwayang che ti zong chu a soi du chok ani chuta chang phei chuan me che puitling ni tura ka thil pal tlangai chu ka hu phur hle a chu thil rap thlak tak chu ka ngai to na changa da bo sham sham ka tuma hun lo kal le deuh phei chuan ka una twar mel po chu ka thei ngil shet sheta atopa phei chuan me che puitling ni tura ka u ti ang ti chu ka ngam ve le ta hial ani kapa chian chung ko pakhat hi kan bula anin son kwal ve zela putar tolam dewani a keile kanawin kan hanzar boy deuh chang hian min ngai theilo hle maya fiam thoti takin kalson te u no pang thiang hlim lo bol hlo mai ni serle tan lo le ngal min ti kher china ser tan kan la ni ve lo wang chuan te nom hlia hlia mu tlak lo ang hialin min chwa chin chu tianga in mu sit na chuan ka ril ro ti khau tul tola aka chip mak na tura thil ti chu ka tum ta ni he pa hian fa pa tlei rol jama aneya ka ngai zong dewa ani chu min ngai sak vak lova ke ai chuan amani angai na zoka ke ai ka u du zok na chan chu a ser tan to wang ani ang ti ka ring ta a apa ang bok khan jama apo hian me che ser tan lo ne na in nim nai chu adu lo ani mai the ni kanu hne na kanu khanu kha wa zong te engtinge min ti ve don ti in ka nge na ka wa nei chuan ni rei vak lova gypsy nu po lo thleng ve le mai the sin tlai khat chu kanu in gypsy nu hne na ipa vakala kan ngak me ka ni engtika emo alo thleng mayang atia ser min tan sak don zan chuan tuile nu te lam in tam lo turin kan nuin min shila ka zun zin lo deuh na na ti ani engwanga chutia tinge ni ka shilova ka zot hek lova ka bu ve ngat ngat jingota chumi tlai chuan ka chung ten min fiam nak naka ei tur tui hnai min siam sak boka ka mut ma lokin kanu chuan zinga karon kai tho don che ania atia engtin nge gypsy nu lo thlen an sha theyang ka sha thiam bik lo ma se kanu chuan a shele mai chin mi lo kal le thil lo thleng tur hi sha na chadewa nei ve tlatani chumi zan chuan kamu hil meu lova kanu chu kabula lo dinga khwala thim hle a khofing cha don thim zwal hun lai velani ome ngoi reng tura min ti pa in min kai chuak ta a kapuan lum chu kapoma mu chuak tak chungin ka zui chuaka tuna chuan engwanga jing taka ti kher nge anni ka she thiam ta midang an tho ma ti zo manan du ani cherry te an shat velo nan min shil ang angin ka om ve top maya kan ina changin kan chuaka nim pik zinga kan luta heta hian lo ngak ro min ti ya levo tak chunga chuan kan chu a khwa po tlem chuan eng deuh to a thila mu thei deuh roi roya chuti lai chuan gypsy nu local ri po ka sheta a kanu chuan a han kawa ini em atia o heta ka om arun tia tu ma chu kan la mu thei lo a local lai chu ka mu mya lova kabula chuan a lo om reng to a heta hian chu ro min tia lungzol deuh lam chu min ko mu a hanin biak lum lama idamem I chayem ti vel engma omlo kan ti tur hi anaviaw dona I twar chhel viaw ngai dona nia ti vel po om hek lo tol thatunu chuan a hna chia ngai twa kanu chuan thingzung hi aron la a lunga chuan min chu jem ti ra kan hnunga a chu a om ngengi min kwa a ke I min kher bet thunga kanu chuan thingzung chu min bar pa in he hi se ro atia amani na twar lai mel kha ka mitla a lo langa lawin ka khong lo chawani avana don mo thingzung se chung chuan ka ti a kanu chu aron kun hniama ka hne don hau lo chati shala keima chau kani si a chu wangin in ti huaila do sham sham ang che a zawat mayang atia ka kapkar chang chuan ka zuk pi a gypsy nu chu alawin peito a alandan chu somalia nu dang ang thawani a alu tom nan puan rong lar taka manga thomnovar lama in bela nui mel ero mutura omlo ngun deuh hian min ron mela a ip khai hlui to deuh chu a hai ta ruk ruka
engin nge min zai don ti ka sha du awangin kalau en renga chem te lian tak ron phor don emo ka ti lain la shwal hi aron phora akut sei zel zul chuan azuk zen le a mulme na ble them hi aron phora alet kwala a han thlek vela nia chuak chep to a rong sang sang po chiang vak lo chuan a sha thei to a chuti chung chuan a ble ta ti sen kai chu ka zuk mu theya kanu in kamita ron tuama ka kho mu athim zauta a adot lia ka thil sha chu ka ti sa ka ser boran hlep chu ani aman rabil zet maya ka ti sa an han zai ri no no chu ka sheveka ka ngai toilet le chang hian khatyang ka chung a thleng kha oi har ka ti a midang chan chin soini te hian ka in sha thin eng ang fakau nge ani khovela chongkam hian ka soifia thiam lo imal puiti hle thlak emo iban tan chum emo ang dewani mai theya ma se an khoi lai hi chu taksa a po na shat ol sam na lai takani a katal ei lova a chan chu amani kha ka sherenga pumpel na om chuang lo ba ka kanu min ngai san ka du ve bok lung ang mai hian ka om me a katal na satle arei mai mai ti chu keima le keima ka in shila ma se ka ke chu thunun thei hau lo hian a khur ta hlok hlok maya ka chong chaya olel pa zo thwai thwai te se ka tiya ka han tho chuan a zo vek to emo ka tiya ma se a shom zwala in chan don chawani kamit tuam na an han phel chuan tua thatu nuin akasia hling aron ken cheu mai chu kawa mu a chung chu ka vun vi kwak na nan han manga chuta chuan lavar fei tak hi athila min choina na mangta ni ka ke chuan engma a she to lova ma se analai chu na tak mai ni a thi dai ka du bora ka hian leng del delin ka in shia a kana te chu ka kalsana chunglama chang hian ka zuk thlira kanu in min dom laia he nu in min chui lai te chu ka en renga heti lai hi chuan ka thla muanga engma lau ka nei lo chuta china chuan ka shat na bau zauta a ka lo har le chuan khanu kha alo kal bau to a min lo choi sona lungpula hian min lo mutira ka kelera changa ka kong thleng hian che theilo turin ka ke pahni chu an phwar bel bom tlata kanu mu tumin ka han hoi vela ani po om chuang lo keima chawin chulai hmuna chuan ka lo om to a engi lo thleng le don ka shelo lung chu kawa mel le chok choka achunga ranan tale moti mai tur hian thi in alo bwal zui maya ka ti sa themte ka ser themte chu lung chunga chuan nisa in phauchar me ka ni ni lo tlang sang tol tola kamu renga nisa min hlia tu engma om lova thlelum tak chuan ka mai ron chema chuta kanu le ka uan lo thleng ve ta a ka om na turan siam chung chuan thing hlima min pot sona hei hi an chin dan ve reng ani a thing na mangin bu kan siam sak chen chu chu ka lo that chwa le ma ni enge mo zat ka om na turani kanu le amanin an siam zo chwa min zon lut ta a ka zuna chwa ma chuan ana zwal pui chu a zo to emo ka lo ti a kanu in tuile nu te lam in tamlo tura min ti po kha ka hre thiam ta darkar tam tak om nu chuan ke akal ka du a ma se ka ke an phwar tla ta wangin ka kal thei si lo kanu khan min chuina te aput lo nan ke akal ri lo turin min shila apu vai chuan chui that le angai don ani ka zuna chuak ti in ka u chu ka kawa a mela chang chuan a hu phur hle ti alang reng mai sai sir zongi min han nam leta lei chu tlem han hai khwara zung ro le far khat lo chuak ringo ta po esita lei ang mai hian ka taksa chu a oma gypsy nuin min chui nu khan zun le thinei hunata na kwa azwa chu nu alfung leng lekani a chumi in a tumber chu pasal ka nei ma chu mi pat mei chha na ka mang thei don lova ka pasal chu anula thyang hlema nei ngei ti achang don ani ka hlia ma zuna han luta kelama a han chuk thlazet chu ka chapani ber twal thattu nuin min zai lai po khan voi khatma ka chelova tuna ero ka insum zo tangang lo ani tlai lo ni a khwa lo thim don chuan kanu le amani chu an ho a kabuk te ya keima chawin ka omta a ma se heti la hian che theilovin le teng ma ila khothim emo sakei emo rul emo engma hlo ka nei lo ka taksa changa ka thlo chwa a khan noi min chui pin le lai ka zuk thira chang khan engma ka hlau to lo thingtum ang mai hian leichara chuan kamu a thi le dam ka ngai twa lo ni lam zela kabuka chuan kamu a
chuti lain ka servel chu apun ta a khosik ka nei boka ni khosia le shelo in kar thlak zutin ka oma zun kha anat ema wangin ka thei chen chu ka ipa kanuin boite izun lo chuan ithima yang min tia ka hantum le shama che sun tum ma ila tu ma kabula anom si lova tlemte chau ka tol sun theya na em mai twar tur chuan ka han in se ru le ta a ma se ka hliam te kha alo pu na sa to ema ka zung thei ta hau lo maya kanu chuan kar ni chung cho le tuimin ron pe china abak zong chu ke pani phwar chungin kamu renga ni mai ka hliam dam hun ka ngak top mai ani engma ti theidang ka nei lova makkati engwange engata na changkai nge khati hun lai kha mi pat me che an om zia la kala she heklau ka sha thiam ve chun chu kanu phal na nge yin min hlepa a chan ka she thiam theilo a topa chuan kanu lo kal le a ka kela phwar ko breng chungin min shwai hota a kan ina ka ho zan chuan ka pa in engtin nge oma min lo tia puitling ka lo ni ve tak na din mun chu min zo ta ni mai theye ka kap karna chau lo chu kai chuan ka ngai twa theilo kum nga chau kala ni boka wangin kanui ringota engma dang ka soilo puitling ni chu enge ka sha tang kape madam theinan thlakhat ai reima ka ke chu an phwar kopa kanuin tlan lo tur le zuang lo turin min shil deuh reng boka kani phungpa ngai harvet vot keite angmaya tlan zot zot chin thinga te lunga te lon reng mai tan chuan ka dan chu shom takani ka unau te anin fiam lai lo thut jeng mai angai ma se tinon le angai ka hlau em wangin ka che son tlem khop mai kartin kanui na dam tha em tia en china ka kian phwar na an phel nu chuan keima ngei point ke en theita a ka mu thei chu serlian tak jipar angmai om thla chu ani ka ser chu leiro chanrem angmai phui tha ani a pasal ka nei ma chuan tu ma hon chi ani lo pasal ka nei huna adu le chemte ina thai hong don po ani ma na ka kal thei ve le atang chuan ti du ka nei nga la khanuin min zai lai atang kal thei lo wa ka om lai khang hun chung zonga ni tin ka ngai twa china ni ka thil tum chu min zai na hmuna wa kala ka taksa them te ala omem ve en ani ma se alo om to lo sehel ei chi ten an lo ei zo to ani ang ka ser te na wang chuan twar na hle ma ila ke chu ka wa nei zo ka ni khang aya chedai kha thleng the ni a mitam tak chunga thleng reng ani Somalia ram hun sang sanga kan kalna chung ko tam tak ka mu a an fa te nen kanin fiam china kan vatlo le hian an fa te chu an om to chin lo an om lo na chan dik tak chu tu mai nan soi ngai lo an ser tan lai thi chuak na sali tuk te apu na wang te le sakor ek shikalu awang te in an thi chin ani an ti dan vel ngai to in chung chu thil makani lo dam kho chua kan nom hi amak zo ka ni kalai zon hamelo ikha ka chiang wak lova kumthum mi chau kalani a kanzi nga omve chin ngei maya ma se omve le talo achunga enge thleng ero chu ka she hau lo anno ka sha le danin a hun lo thlen khan gypsy pitari lo kala a seratan saka athi chuak na salutuk chu a thi phata ni kumsom vel ka ni in kan una pakhat thil ton chanchin ka sheboka kumru ka ni in sertan ani a chumi nu chuan a una pakhat kan hne na lo kala a chanchin a soita ni nu pakhat a lo kala seratan saka abuk te ya adam hun ngakin anda a ma se azamo chu apun tawaka arim chha zia chu torwa lo khopani he chanchin a soila hian ka oilova engwangin nge chu ti te waka arim chha tang keini po chu tiangin kan la om ngai si lova ka tiya tuna ero chuan thodik tak soi ni te ka chiang until tin na hmuna thiang hlim lo wangin a hliam chu a lo pun tawak mai ani rim chha chu pana changa lo in siam ani a tu khat chu afanudin hmun en fia turin annu wakal li a afanu thi to taksa duk vek chu awa mutamaya sahel ei chi ten an po som ma in an phum ta ni